zan lai ei rong bol thi ziak tu alvanas lian na kanom na lai vel hi hmun re nuam tak mai le thlan mual pia deuh lawk ania motor kawng chuan pal tlang ma se motor tlan thawm hriat tur awang hle a khat mawi tawk hian lir thei a rawn kal ve leh zeuh thin chhungkaw member panga chauh kan ni a ka u te pahnih leh ka nu leh pa an ni mai a kan in bulah hian in pahnih luh a ve bawk mahse kan in pawh lo tlang ang reng kan piah deuh thlan mual hi edik ho fuan khawm na ania a then an in chiu a thenkhat an lo in chhai thenkhat kil khatah setanaka bia e tiin thlan mual an lo ziak rang thin bawk thil bo pawh a tam keini kot kai thlengin thil an rawn ru fo mai thin zan khat na chu hemi zan hi thawm ka hriat voi khat na ania han hlo emaw han tih na chang em em pawh ka hrelem lo zan nang ang bawkin kan una win khumah kan ti ti le a eng emaw kan sawi hnu chuan dar sawm lo ri ve leh mai kapa min ho kan hlo awang chuan muturin kan mut pindan theuh chu kan pan ta a erawh kamu hil mai thei lo diary te ziakin tukverh lam chu ka thlir dauh dauh mai a ka rilrua awm ang ang te chu ka ziak zel a chang leh hla te kan phuah thul dar kar khat zet ka men leh hnu chuan light vel ka dawn a mut zai ka rel ta ani mahse kamu hil thei chuang lova engemaw ka ngaih tua melh melh lai chuan kan in chhungah pen thawm chu lo awm ta a mahse han ngaih that loh na pawh ka nei chuang lo chhung te emaw ti chuan ka ngai thlaliam mai a kan in chhuat hi thing phel ani awang hian pen thawm hi a hriat bik leh zual a hei khawp bun leh bun lo pawh ka hre hrang thin khawp mai mahse zan in a thawm erawh hi chu ke lawnga kal thawm ke artui rap hmasa kan tiang chi kha ani a a ri khauh khauh mai chu tiang pen thawm nei tur kan inah kan awm lo a chang leh a re a chang leh a vei leh vut a kapa mu hil thei lo zu chak vel anih mai chu ka ring ka thing siar siar tawng tia bungbel chu chhuar chung atanga la thlari ang hian a ri leh keuh a chumi hnuah gas chu a on le a kapa hian thingpui he awang hian kapa thawm anih chu ka ring ber mahse zan dangah a ti ngai si lo chutia vei thawm a awm lai tak chuan ka pum a dik ta lo ka eka chhuak ta tlat muthil dawn a thawh chu ka peih lo ngei mai mahse zinglama chhuak ka hloh zawk awang chuan ka tho a ka meizial zuk bung leh leitar chu banin ka tho chhuak ta a chokah chuan engmah hmuh tur pawh awm chuang lo nichin khan gas vel kha in on reng si a mahse engmah chu tiang awm ka hrelo bungbel pawh engmah ka thawm hriat angin ka hmu hauh lo a ngai ngaiin a lo la awm vek tho si a mahse ngaih that loh na pawh ka nei chuang lo ekinah chuan ka luh sana mahse ka thu chiah tih chuan pen thawm bawk chu ekin chhung atang chuan ka hre leh ta a gas vel pawh chu a in talh ri leh khauh khauh a ka meizial ka zuk zawh chuan ka in thiar sok sok a ekin atang chuan ka chhuak ngal mahse ngai ang bawk chuan engmah chu tiang awm a awm chuang lo tichuan ka khumlam ka pana ka mut hnu chuan thawm pawh awm zui tawh chuang lo ei pawh chu kamu hil ve leh mai a tukah chuan school kal turin kan in siam sang sang a ka u naute bulah chuan ni zan lama kapa men rei thu te chu ka hril a an ni pawh chuan kapa zu chak anih ve mai an ring a thawm pawh chu zan thum chuang ka hreta lo mahse zan hian kan thian hoin kan leng rei hle mai a super model contest masak ber lai kha alo ni bawk nen kan vengah chuan big screen in kan en a thlai te pawh kan tam hle ban hnu pawh chuan kan thian ho chuan kan leng ho leh te te a ka haw meuh chuan zinglam dar khat bawr vel alo rit a reng mai thawm din thei ang ber chuan ka lut a ka khumlam chu ka pan nghal a ka thawmhnaw ka phelh sok sok hnu chuan ka mu nghal mai diary ah chuan kan lehna vel te chu kan thai lang a hemi zan hian kan nula len pui vel te chu ka ngaih tua let a kamu hil mai lo zan lama rei tawh bawk nen sana chakri pawh chu ri khauh khauh a zan a lo rei takah chuan ka thing ve tan ta deuh tiah chuan man zan a pen thawm bawk chu ka hre leh a ke lawnga kal thawm bawk chu man zan ami ang chiah khan bungbel vel chu a khawih ri leh rak rak a gas point talh ri leh khauh khauh bawk a khat tawkin ka nu chu a rawn kuh leh zeuh zeuh a a zimar thawm nen ka pa bawk chu anih ka ring leh a
ngai thatak chuan ka mut san ve le maya atuka chuan chu ei lain ka pa bula nga tinge pa zan lai hin thingpui in zia katia engtia zan lai a mo atia zana thingpui chuang zia lom a thalo zan lai koru alai thingpui in reng hi kanu po chuan alo zil ve pa boka a hril hai ngei mai chu tianga ti ngai lo thu min hril ang loya keila chuan ko oi lo a thingpui lum thawm ka hriat fo thu ka hril ani la chuan zan lai a thaw ngai lo thu min hril bok si chung te chuan kher vak lo ma se a hretu khan ka hre chiang si a ani ka pa ni lo chuan tunge zan lai ei rong ron bol zia hi ka chung te an ni lo chuan tlem chuan makati ve tan ta dewa a chan chu voi ni lai ka hre to midang in an hre ve ngai mi lo tlat a zan thum na a tuk le zana chuan var trian dewa hian thawm ngai bok chu ka hre le ta a hma ang bokin a ke ar tui chang hmel tak chuan chhuat pha chu a ron rap le khau khawa a ti dan pa ngai chhuar sanga bung bel te chu ala thale gas vel po chu on le a ka ngai chu thawak to lo thawm chu ka ngai chang renga gas on nu chuan a veile thau thawa a chang le a thuwa a chang le a ve ri le khau khau thin zan re wang lai taka chu ti thawm a om thin ta ka chuan ka hlau ve det tunge niang o chu tianga thawm ron siam zia chu le kong khar hong thawm a om si lowa voi le khata ron pen top ngal zel mai ka mul thi a ding ve deu ka doi ve dui maya rizai hnuai tang chuan ka ngai thlarenga ka pa chu ani lo a chan chu room danga ka pa chu a khu ri ka hre thei ka u te han ti do ni la mi pangal chang tak kal thawm ani si ka du lo deuh chu ka room a ron lu atumang ti chu ani alum to hle maya ka thawm hriat la bang si lo chawhmeh la chawk ri kur kur maya keila rizai hnuaiah ka thlan hluam to ka dak chuak ngam lo ka hlau han ti la mi patan a mawi lo awangin ka zak ti mayang thawm a rin pauh le ka zak ngoih ngoih mai ani chutia rei takom hnu chuan thawm pawh chu a reh ve ta dewa ka huai sen na zong zong sawm khawm a tunge tih tal hriat chu ka chak tlat ani thawm awm tak loah chuan a sul hnu em tum chuan ka tho chuak dem dema ka ding chuak chiah tih chuan a ron pen le ta ka posi lai lutuk kha ka nuih zazawk a tih dan bokin a ron ti le bung bel bok chu a ron khawih ri le a gas a chuang le chu mi hnu a vei kual le ta ka thawm a hriang tih chu ka hlau ber ani a ron hriat chuan min luh khung ka hlau thawm dim u chuak lutuk tak mai chuan ka khumah chuan ka mu zal zala ka in lukhup le ngal a lum zia mai kha thawm pawh chu rei lo a reh le maya sana ka en chuan jing lam ta chan ve ri to lau em ti lo chuan hriat ka duh thlata thawm dim thei ang ber chuan ka tho le a sana chakri pawh ring to ngang mai voi le khata ara ron khuang thut mai chu ka lungphu hi tu bo chut chor ang mai hian a ron ri choring ka hria ma se khuang rei lo ka room kong kha chu ka hong dem dema kan hoi kuala engmah hmuh tur a awm lo a ngai vekin a awm reng mai makka ti tiala khum lamah chuan ka pheia earphone in hla ka ngai thlatlai var thak ani a tukah chuan chhung te ka hrila ka unau hmeichhia te chuan an hlau ngang mai dawt ka sawi ten ring hial zawk mahse engkim kha ka hre chiang si ani zan lo thlen le chuan ka pa te room ah kan mu phei ta veka thawm te chu kan han ngai changa engmah hriat tur a awm lo tiang chuan kar khat dawn chu ka pa te room ah kan mu ho tiala mahse thawm pakhat ma hriat tur a awm ta lo ngai tha tak chuan kan room lamah chuan kan in sawn phei ta hlawma a zan lian a chu kar hnih dawn chuang engmah thawm a awm tak loah chuan ka ngai tha leh tawh hle a zan dang ang bokin ka khumah chuan hla te ka phuah le a music ngai thlapa in thla eng lo hle maya khua duai hle mahse boruak erawh a dai nuam tawk dar sawm velah ka mu hila mang tui tak kala mang zui mahse chutia tui taka ka mu lai chu voi le khatah ka harh hlawl maya ka harh chiang ngang mai a chan pawh ka hre lo zinglam dar hnih vel aniang mut ka tum pawh chuan ka mu thei tawh hauh lo ka mu mang vel ka trim belh melh lai chuan zan danga ka thawm hriat thin kha a rawn leng lut leh ta
kameng phok ngal hru mai zandang ang chia chia khan thawm a rawn nei leh tlat kain lukhup ngala a thawm chu ka ngai thla leh ta zan in chu a bikin thawm a nei rei hle a hmaai pawn a ringin ka hria enge mo ge sa chuan a chuang so leh bor bora ka ngai tuana kal thui nge mai kan pia loka than mola ram huai ho min ron tlo thina mi o te ka tiril rumai maya ka pa va kai tho ka du sia ma se ka kal chuan min hunge ngei don si ka pa te chuan ngai thave se tu nge nei fin fia hi ka chak em ani a chan chu zan tam min ti buai to a thawm ngai ang chuan a vei leh vut vuta ka room kong khar bul vela te chuan a ron vei ang vut vuta a ron lut thutang ti chu ka keipui hlo hlur to mai thawm nei chu sei lo ka che ei lo zoi zoi na thawm po chu a reh tial tiala ka ril ru chuan ka tong trai reng boka tiang huna hi chuan rin na atak thadu khop mai ka khuma tang chuan thawm dim thei ang bereng ka tho le a ka room kong khar chu ka bi le dek deka ka hmuta tu dang ni lovin ka nu lek lo ni in ei ronga lo bol hi ani a bazar kal hma du wang po ani ang ka vangai tak em ka thin phurang lutuk po chu a reh ve ta deuh ka nu chu i mawl enge kha tiang a zan lai a ei rongi bol fo le min tih hlo zia kha ma se min chang chuang lo ai rong bol lai chu a chok ri kar kara ei po chu freezer a tui la pa chuan ka chuak phei ta a dawhkanah chuan thu pain ka lem khawlh khawla ka nu chu ka ber renga ma se min chang mi lo min hnung chhawn tlata voi khat po ka lam a rawn hawi lo a mut kawr fual nen chuan a dinga a sam po chu mu tho hlim tih hriat tak hian a thur bam mai a keila chuan ka be zel mai a ma se min chang mi lo a thil chawh lai chu a chawk mawlh mawla eng ang pon bia in thil zawt mai la a ngawi ta tlat mai a ka nu mi zia ani lo tih ka hreleh ta ka hmul thi a ding ngal ka hnaih ro pui mai si a hnung lawk chair ah chuan ka thu si a ka chengam lo ka nu lah chu a chawhmeh chaw pa chuan a din ngaiin a ding run tawh mai si a chelo voi khat po rawn hawi lo ka nu ani lo tih chu sawi ngai lovin ka hria ma se ka lak lawh ani ka thawah min mana ka khur ru der der ka thawh chuan a rawn hawi ang tih ka hlau si ka chengam lo voi leh khatah ka tho thuta ka nu tih pa a kan kuai her thut mai chu e khai a khaw velah ka inchhir ber awm e a hmai letling miau hek a ka a chala awma a mit chu a kha be lama a hnar chu ruah tui dawng zawng hian chung lamah a in her daih mai rang lutuk tak maiin ka pa te room ah ka tlan phei nghal a an room kawng khar chu ka tlawh chhia a ka thawm ah ka pa chu a rawn tho nghal vat mai a mahse ka tawng tha thei lo ka ka chu a chih tlat mai ka khur veka ka pa ngai tha lo chu a va tho chhuak a mahse engmah a hmu lo thung rawn lut leiin enge thil thleng min zawt a lau chung chung chuan ka hrilh veka chung te dang kan kai tho veka keian mipa ve ber hlau a ka khawr tlawk tlawk min hmuh chuan hmeichhe ho lah chuan an hlau lutuk an khur ve ni bereng ka hria ka hmuh na lai velah chuan engmah awm si lova eng kim a pang ngai mahse ka mit ngei hian ka hmu chiang mani khawsik leh tlun chuan min zui nghal a hemi zan hian tumah kan mu hil tawh lo ani a tak tak ziak tu beli dakit a kum chiah ka chiang tawh lo sang ka chakua som riat pasarih emaw riat riat vel kha ni ta in ka hria ni khat chu kan khuah chuan football tournament a awm a club pakhata an keeper chu chumi khua motor nei pakhat handyman ani a chumi inkhel en zan chuan a motor zui driver leh amah chauh chuan thingzai phurin aizawl an rawn zan tlan a khawhnih an pelh hnu chuan khawkar kawng thlangah tlan liamin an che sual ta a heti lai hian amah hi thingzai chungah a mu hil ani kawng thlanga in sawh din hnu chuan driver chuan a vak lo a a han hawi kual vela a handyman chu a au vak vak a chhang tur reng reng an awm lo khua chu a thimin a reh thuap mai thingzai lam chuan en vela handyman chu thingzai chuan lo delh vekin a lo thir reng tawh mai a tichuan hlau leh hmanhmawh lutukin an tlan pelh tawh khua police station a in report turin kawngah chuan ke in a rawn tlan let a char char mai a
chu tiat lan lok lai chuan kong chaka tangin thil dum lian deuh hi a hma kawngah chuan a rawn hlawm thlanolh mai a ani pawh a ding chawi a en renga enge nih pawh hmu chiang theilo chutah chu thil chu kawng laiah chuan a che ve tual a kawng thlangah chuan a liam thla ve leh tamai ani awm e a thil kha amah pawhin maka tih zia a sawi ani eng thil tak niang maw he khua hi thla hrang leh ramhuai sei peih tak khua an ni lem lo a mahse he handyman pa thih hnu hian sawi a awm ta reng mai a an inriak te an mut fel vek tawh hnu hian kawngka chu thlin a lutukin a pot hawng ang mai hian a rawn hawng leh thuai thin a heti lai hian thliat hawng ai lo a tin an kalpawnh a rawn bih hawng thuai zel tho zan khat chu ruah sur deuh zanin inriak ho chuan an hmai vel chu ruin a rawn the emaw an ti a atuka han tho chu an lo hawi sen hlawm nasa mai thi sen alo ni a thih lai vel hian a nupui nen an in hmuthiam lo deuh ani awm a chu wang chu ni maw a nupui mutawi lai te hi a rawn dek har thin a amah chuan hmu ngai lo zan khat pawh mi motor pakhat 407 hi zan dar hnih velah hian a hawn a rawn ri ruai mai a a neitu ten an va en vata mahse a hman dah ang chin a glass a lo line up vek a kawngkhar pawh a la in lock thlap bawk si mihring tan kha tih thei ani lo zan khat leh pawh rawpui van awn a sur chiang mai a kan in ep chiah kan then awm te kawt a motor ke chia an dah chungah chuan mi pakhat dum vek a thu reng ani awm e an ni hi driver te in kha ani a hetiang ruah sur nasa lutuk kara a rawn in lar kha chu a driver kha engemaw hrilh duh a nei ni awm ang e te ka ti mai a mak deuh bawk chu thlan mual hnaih ber in hi zuzuar an ni a he handyman pa thih hnu hian a ti tu hmuh theih si lovin chhuar a an bel dah ho a rawn in sawi che leh rok thin a an in te pawh a rawn sawi bawk thin amah kha zu in mi anih ve wangin in neitu pa chuan zu a duh anih hi tiin a thlanah zu a dah a chumi chinah chuan a thawm a reh ve hmak mai nia tin thlan mual bul vel ramhnuaiah hian thing tluri an hre thin a mahse a rikna bawr vel an han en thin pawh in thing tlu emaw a hnu hma emaw pawh engmah hmuh tur a awm ngai mek lo khati lai thahnih chhung vel kha chuan thlan mual bul velah khan thing phur ngam pawh an awm mek lo ani tin he handyman hi a thih dawn ni khan thil mak deuh a awm hrim a a tir lamah kha minia inkhelhna keeper thu kan sawi tawh kha mini kha khua a che deuh a chhum leivak pawh a jing ve deuh chiai bawk a amah kha goal ven thiam tak ani a mahse kha mini khan a chhuah mai a an chak lo reng bawk a a lo hmutu ten an sawi leh dan chuan chhum kha a hmai zawnah khan a awm bik tlat a kha wang khan ball kha hmu thei lo thin ani an ti tlat mai amah lo en chik tu te chuan chhum kha amah pawh khan a vei kiang ve bawk thin a mahse a awm leh zel ani an ti tin an inkhel lai hian mi pali nga velin mute nupa hi a lu chung zawn vana an in then phok lai hi an hmu bawk chu upa te duh lo lutuk thil ani an ti bawk a mak ve mai khawp mai thil dang mak ve deuh kan lalpa kum sang hi sawm khan ka thian pa pakhat hi a boral hlau mai a bial nu nen pawh hian in kawm ngai em tho kan ni a thakhat hnu velah hian voi khat chu kan thian pa chan chin chu kan sawi mai a ani chuan tunah pawh hian ala awm reng sanah te hian min rawn tlawh thin a lawm a ti ta mai a ka phu zawk mai a chik tawkin ka zawt ngal a ani chuan zanah hian ka khum bul tukverh socket ball hi a rawn in hawng ri rak thin a ka har vat zel a khat tawk hian a rawn ri leh rak thin a thla en uar lai chiang taka a hmuh theih lai a ka en pawn engmah ka hmu ngai lo chutiang ani tawh chuan a thlarau a awm ve a ka ngai hmeh zel a ti ta a ka zawt zel a man zan pawh ka room kawngkhar hi zawi te hian a rawn in hawng riai a chuan chhuatah hian thla a rawn lang a ama thla chiah ani ala ti ta deuh a ei chuan ka lo hlau khawp mai a i hlau lawm ni ka tih chuan teuh nang rawn lut che tih nak lai a ti dai a mak ve ang reng khawp mai kanu nge in a tawn hle hmuh ani a dawt pawh ani lo kum sang hi april thla ani a mual lung thu ah hian
ram kan nei a thlam kan nei lo wangin kan ri te thlamah chuan thlam kan sak chhung chu kan riak thin a thlam kan sak zawh awang leh lo kan thlawh zawh awang chuan keini naupang ho chu kan haw a kan tuichawina hi kan ri te thlam atang hian minute sawm vel kal ani a rum khat chu keimah chawa ka tuichawi lai hian ka chhak atang hian leiṭhil hian min rawn vawm a mahse naupang mai kani awangin lo pawh ka hlau lo tichuan kan hu chu kapu nen chuan ramah chuan an riak ta a tlai khat chu kapu chu mamawh lam tur chuan mual lung thuah chuan a chho a ruah sur tam awang chuan ramah chuan chhuk thei ani talo a khuah chuan a riak zui ta a kan hu chu thlamah chuan amah chauin a awm ta dar sarih chuan thlam thlang lawkah chuan patling au thawm a hret a kapu a lo haw ah ngaiin a mut san mai a mahse thlen tih rengah nei lo awang leh thawm hriat tur a awm lo awangin kan hu pawh chu a ngaih a that a lo a chhun lama an hnathawh a hah deuh awangin a mu hil a mahse dar kaw velah chuan thlam a rawn lut ri a hriat chuan a ti har a a va en a kapu chu ni hauh lo mai mipa pa ngai awm vel hi thlamah chuan lutin chawbel hawngin chaw chu a ei ta a ei kham chuan engmah sawi lovin a chhuak leh mai a kan ram chu kan hralh ta dai ani saidu a nei em ni ang le ziaktu puite tual lot February ni hnih sang hnih leh sawm pahnih zan khan kan inbia a eng mu kan sawi a a chanchin ka zawta a sawi a ka chanchin min zawta kei pawhin ka sawi a a hming sawi a phal lova veng hming pawh sawi a phal chiah lova aizawl ani tih erawh sawi tel hram thungil a a ṭha awm e phone atanga inbia kan ni a ama sawi angin ka sawi chhawng ang ta hrang chet velna thil a awm lova mahse kei ngaihhnawm ka tih zawng leh ka tuipui zawng tak ani vei ro a han sawi vel pawh nuam ka ti phian mai ti hian a hnuai chiah atang hian ka thian nu sawi angin ka sawi chhawng zui tawh mai dawn ani a ti a lawm ka thian nu chuan zan lamah ka mut hil thei lawk thin lo awangin chhun lama mut ka chin phah a a chhung te pawh min hau thin a mahse ka sim thei lo rum khat chu ka nu in kan veng ṭhen awm a awm kapu a dam loh thu leh ani pawh vakal ve duh thu a sawi a kalpui ah min sawm a chhun mut ka duh awangin lo vakal rawh leilo te ka mu zuai anga chawhnu lamah ka rawn kal ve ang tiin ka chhang a kan hu chuan min kalsan ta a kamu ta a ka taksa fit lutuk lo wang nge ka hrelo tunhnaiah hian mai mizial anga awm hi ka chinga hemi ni pawh hian ka awm leh a ka harh thei der lo mai chutia khawma ka tal lai chuan information mai ka tanga zual ko au ri hi ka hria a tlangval lal ruat felah kum sawm pasarih mi drugs overdose a thi thu hi an rawn puanga intih harh ka tuma ka harh thei der bawk si lo chuti lai chuan kan inchhungah mi pakhat hi a rawn lut a ka hmu renga mahse mai mizial ang deuh ka awm tlat awangin ka harh thei der bawk si lo amah chu tun hma kala hmuh ngai mi ani miah lo chuti lai tak chuan ka thian nu rawn lut a ani hi kan in hrik ve pakhat ania chu velah chuan tlangval pakhat ka hmu kha boruakah tham ral tam mai a sangtei chuan min rawn kai har a ka tha huai mai mai mizial a awm ka chin awangin thil mak deuh deuh hi ka hmu fo a thil rimak deuh deuh te pawh ka hre fo thin a tak tak a nih ngai lem lo awangin hlo enah pawh ka en lutuk tawh lova ka hara a reh ve leh mai thin chawhnu lam chuan kapu te in lamah chuan ka phei ve ta a zanah pawh ka riak zui nghal a a tukah chuan kapi sangte hnenah nimin lama ka thil hmu kha mak ka tih thu vel ka sawi a mai mizial a ka awm lai anih thu pawh ka sawi tel bawk kapi sangte chuan mak ti deuh tak hian min en a boi i thil sawi chu mak ka ti riau mai a ti a enge mak vak ka mang chhia mai mai a lawm ka ti a mahse pisangte chuan englo ania nimin khan kan ṭhen awm tlangval lal ruat fel a thih cham phaphak voi khatna chiah ani a au ri hriat te kha mak ka ti riau a lawm amah chu hmu chiang em tin min zawt a hmu chiang tho we hmu leh pawh nihla kala hre hrim hrim ka ti a kapi sangte chuan lal ruat fel a far nu mading i a phone a reilo te ah mading chu thlalak pakhat keng vava chungin a rawn thleng phei a thlalak chu min en tir a mading chuan
ni mina imi hmu chu khata khan tel ve em tin in zota thalaka chuan mi pathum an langa alai taka ding chu ka kawka o he pa hi ani chiang lutuk ka tia ma ding chuan ka u nau pa chiani chu abula ding te hi a thian te pahnih an ni a ati tamaya chuta chi chuan hlau nen min man tan ta ani a hma ka chuan hlau vak ngai na pawh ka hrelo mai mi ziala ka om chang hian thil mak deuh deuh hi ka hmu fowa ngaya ka nei deuh mai thin ma se tuna mi chu thil thleng tak tak nen a in kung kai ni na lang ta tlat mai ruat fela an ti ber la chu tun man kala hmungai reng reng si lo ma ding chuan an wa phone phei ngala chu tianga a fapa tha lo hmutu chu enga emo tak min ngai ni ngei turani min ko a min tra khum ta chiam chiam mai hlau si ka jak box si om ngai na hi ka hrelo ka buai zo vek ani ber ka pu te in om po chu nuam ka ti to lawa aranga ho vat vat chu ka du dan ani top to mai engkim mai chu ka hlau vek to ani ber kar khatiam no vel ani in ka hria December ni somthum pakhat zan chi ani nge nge hian tum khat chu zana mu mang ka nei a han mola hin chuak em in ka lo trapa than lung pakhat hi ka lo tra khum ngoi ngoi maya chu than chu tu than nge po ka hra chuang lo tu than nge ani en chian po ka tum lem chuang lawa ka lo trap vak vak ringot mai chu ti lai chuan chiang deuh mai hian ka hming pumin tu emo hian min on kowa ka hnung lam ka hoilet vata ruat fela bok chu ka hmu le ta ka hlau lutuk hi ka lo tre chuak chiama ka chung te min on kai hara adam laia kala hriat ngai mi pawh ni lo voi khat pawh kala hmu ngai lo le nga li ang wangin nge a thi nuwa ka hmu tlat mai ni ka hra thiam lo tak meu ani eng tin nge he tiang thil hi ka chunga alo thlen thei ka ngai tu thiam lowa a ngai na ka hre hek lo anu la chuan ka fapa hi voi tam tak mu manga hmu ka tuma pathian hnen a pawh min hmu tir ro ting ka tong trai fowa ma se ka hmu thei si lo i lo hmu le ani chuan khawngai takin lo be ngei tawng che soidu a nei ani ang ti in min ngen zia ma se hetiam mu manga voi khat ka hmu le hnu atang hian ka hmu zui le ta reng reng lo ti in amak ve ang reng khop mai